Boxer Tyson Fury chuan achung changa thumak danglam tak mi te beng ver le ngai ven tak mai a chen tena an hel boxi chu chak chhuakin me che zanga amut pui to thu a soi chhuak rup mai le he thu beng ver tak mai hi podcast interview ane chumin a soi chhuaka mi do hele bum mang ani chin thu po a soi telani kumsom thum pathuma upa Tyson chuan dot soi ka chinga karin omlo boka ka chapawin ka intivei bok thil chalo le swal engpo kalauti chin to te chu hunin liampui to sela a chan chu tu po mai hian thil swal le chalo te chu kan tivek to anilom ni kanun man to a hian in chir em na le siam tha chak tak siam tha thei to si lo kaneya chu chu nupui ka nei ma a mi pat me chiat na kalau mang kha ani kha thil ber kha not re theila chuan kanun hi chu afam kim sotin karing adang zong kha chu me na ka thlak thei maya kha kher kha chu boi ka ti in ka in chir tak zetani tia soin me che sang zanga bor chu kamut pui to shimang a ai pon an tam dai mai the chiarin kalau chin chha thlap lem lova ma se khang thil thleng te kha tu na hi chuan ka ten letling to zo kani pathian chi mi em chu ni lo ma ila achia le acha hi chu ka thliar thiam ve to a midang chan pui le thil chati te hi nuam ka ti viau boka chu wangin thil chalo nia ka sha chu engma ka ti to lowang ati zui bok tuna anupui Paris nen hian kumsang ni pariat kum khan Donchester South Yorkshire Catholic biak ina anin neya ani nen hian tun thlenga le in nei dun zelin fa paruk lai an nei dun mek boka tin an pani hian anin nei ma khan an lo tem lok dun mi alo ni in an soi boka ani si chuan zonom theita chu king me che zanga chuang zet te khi anupui ton ma a amut pui tenge nupui nei nu mi vek engle khole pakla hi sapon han chu donila me che zanga ngot mai chu anupui nei ma a amut pui fai vek man arin om thlot si lawa ani si chuan ama soyang deuh khian mido hele bum mang chu ni in anupui chu alo bum koi ne so fu chin ani nge yang le boxer Tyson chanchin kan soi zo che boka boxer tho Tyson ti ming pu vek tun nai loka achet songkor toys na hi ngai thale zoi te ang Mike Tyson an thlo theina chunga passenger pakhat chu kuthlakin athisen achwa tunma kan chin chan le hebita kan lo nei to thil hi chu thla len wang ol sam lem lo an lo ti chin hi adik via winarin om boxing legend Mike Tyson chuan tun thleng po hian mi te kuthlak le soi sak a she hau lo boxer chanchin nga le ahun laya mi te sha thlo ber pol Mike Tyson chuan thlo theina chunga passenger pakhat chu ahnek ti shiat ni in he video hi online lama adar zui ngala mitam takin an beng khon hle boxer heavyweight champion Louis Mike Tyson chu San Francisco changin Florida panina thloka he huna hian thlona chunga chuang ve passenger pakhat chuan lozer buain buaina achhuak zui tani passenger hi anung zo ka chuwa atira chuan anin kara hian in mu thiam lo na a shan lo an pani hian thlatela in anin selfie dun vela ma se nuwa passenger hian Mike Tyson hi azar boy zui ta sek maya abeng bulate thil shil tumni om takin a nai vela Tyson chuan top tura ati po in a top san du lo anti chu vele Mike Tyson thinrim chuan nunglam hoin he passenger chimom takhi a nek zui ta chia mai ni Tyson hian voi khat mai nek lovin voi enge mozat a nek man nge a nek atorna hian passenger hian hliam tuarin athisen achuak hial bok Tyson representative chuan passenger hian Mike Tyson azar boy lain tui umin avom zui ni in thu chwa asiama atar lang ve zui bokani kutwar zok passenger hi damdo in lama enkol na pek ani nuwa thil thleng kai noya hian police nena shwai ani a San Francisco Police Department SFPD officer te chu Tyson le passenger boy na chui chiang tur hian San Francisco International Airport ta hian an thleng rang hle bok
San Francisco Police te chuan thlawna buai na chuaka hian mi pahnih an hren thuan puanga tu tinge an ni ti eron tar lang lo ma se hnu luka chua le an ni thu hriat ani Philippines rama leimin rap thlak tak thlenga nopang kumsom pakhat mi chu fridge chunga luna chang alo hriat awangin a him hlo Philippines rama Baybay City hi tlang sang hnuai omni in leimin na satakin anwai chiamaya tuilian le leimin awang hian mi zahni donin nunna an chan to bok tuilian le leimin hian chena in thahnem tak alen chia a rescue team te chu chan chhuwa hna thokin an pen chuak ngala heti lai hian thilmak danglam tak an hu chuak ta ni rescue team te chuan leimin kara mithi ruang an zon mek lain fridge pakhat an mulol maya zubi chiangin an han honga naupang kumsom pakhat mi chu achunga hian an mulol mai ni fridge an hon ve le chuan chu mi panau pang chuan an hne na aril tram tak je thu alo shil hlom ngala an ei in tur nei ang te pe a an biak chian hnu chuan fridge chunga chuan darkar somni chuang zet alo tom to ti an she chuak zui ta ni he naupang hian akeli amal pui vela hliam ator na sa hle boka damdo ina enkol na dong turin an thon zui bok an soidan chuan apa ero leiminin a hnol na lama hian athia anu le u mi pa te po anom na chin hriat anilawa an zong mek ti thunei tu te chuan an soi he chan chuana chanchin le video te hi adar zaw nuwa alar hle a ama chan chuak tu BCFS te chuan boy in the reef anti hial bok leimin leitol hian Baybay City le Abuyok Town Leyte province munchang shanga chiatna athlen nuala leitola hian Leyte bika mi za somnga paruk velin nun na chanin tuilian wangin mi som pakwa an boral to bokti National Disaster Agency te chuan an puangani chena in nei lo me chewak vai naw pai mek bok kong sira om top chu thaturin mi pa pathum sumin arwaya heng mi swal pathum te hian he me chepum chunga naw te hi an phor chwa sak vek bok Colombia socha thil thleng hi arab thlakin anamai lo hle me chia kumsom ni pathuma upa yadira ye pes chuan me chenau pai chena in po nei mu man lo Sandra Alvarez chu kongsira mi pa pathum sumarwain atha tir ti hriat ani yadira ye pes chuan mi pa pathum te hne na hian poisa US dollar sangli ape a kongsira om chena in nei lo me chenau pai kumsom thum pasare mi Sandra Alvarez chu atha tira heng mi pathum te hian anti hlum hnuwa apum chu zai hongin anau te chu anlak chwa saka yadira hne na hian an pezui bokani yadira chuan naute churang takin damdo in lama akal pui ngala doctor te hne na chuan naute anei thar ti asoya mase damdo ina thokle doctor te chuan a melan enin an ring hlel ngala thuan zo fia lai po hian atimin azam hle ti an hriat nuwa police lam an hriat tir tani atuka me chenau pai an tha rawang chu veng chung mi puiten an mu in an shil hai hle police ten thil omdan an sui zuina CCTV an endik ngala yadira chuan mi pa pathum ruain me chenau pai kongsira om chu atha tir nge ani ti an shethiam ta ngalani police te chuan yadira chung kwa po thuan zot fia ngala achung te chuan nawa nei wangin damdo in lama an shwai ni in an soya an zona chana chu an lung oilo wangin thil omdan an chui zui le ta ngala ma se thil omdan an chui zui na yadira hian nawa pai nge ya thlathum ani in achia ti chu an shile ta zela naute chu a o ema wangin kongsira me chenau pai chu sumpe in mi tha tirti nem nge turin fin fiana an nei theitani twal thatu mi pathum te hi an zong meka thubuai rip tak or tir an ni don ti thu nei tu te chuan an soi yadira po hi twal tha thubuai ba ka mishing ruk le mi soi sak thubuai or tir ngal ani bokani
Kolkata traffic policeman hi ahna tho pialama midang ta na mal somna ani awangin mi tenan fakle a athil ti chu ropui anti thu an soina saviau bok Sergeant Prakash Ghosh hi Kolkata a traffic guard tin thoka Baliganj ITI South Kolkata duty chen a duty na hmuna hian Sunita kumsom thum pakwa upale afapa kumriat mi Akash Rawat te chu anom ve a Sunita hian kongsira chuan food stall anei bok Sunita tenu fa a hmu fo hnu hian Ghosh hian an chanchin le an din hun te chu a hre chiang chhozela pa berin athi san to awangin an nu fa chawin an khosa ti te chena in tur po nei lovin kong pavement a chuan an cheng ve top chhian ti te thleng chuan a hre chho ta zela Sunita chuan afapa hi government school a zirna dongin an re theina hne a nun nuam zok anei theinan thatakin lekha zir se adu hle a ma se fapa chuan lekha zir chu angai saklovin a she thei hle thung afapa in lekha zir angai saklovang hian Sunita hian amang an pui thu traffic police ne na hian a soi fo china traffic police Ghosh chuan Sunita ril ruhana le mang an na te a shat saknuwa chuan na thoka duty pa in afapa chu azir nakunga chanpui dan kung angai to saktani duty chungin mi panau pangtan hian zirtir tuwa changa kongsira chuan lekha in zirtirin a homework te a check sakchina a spelling le pronunciation te chu alo endik pui boka hebaka hian handwriting ate a thei ang tokin a chanpui ta chhin ani Ghosh chuan shivangin lockdown ani khan alphabet te a thei hil vek mana ma se tuna chuan ani telin Akash hian ma ason zel thu asoi uniform hak angai tlata wangin Ghosh tan chuan chuta har sa a ding chungin thingtang chu tianga mangin lekha hi anlawin zirti chin ani lekha anin zirti la hi local journalist ten an pho chuak masa a anu loka Kolkata police te chuan Facebook page cha an tarlang vele boka acha zongin alar pui ta hle ani Oscar semna thil thleng duam lo wangin Will Smith chuan ala tor zel March thaliam ta a Oscar semna a chet dan moi lo taka wangin Will Smith chuan aso khok ala tor chhozela thil thleng hian ngong anei na hle Will Smith career po ngai to om takani Bloomberg sourcein atarlan danin Will Smith hi National Geographic Nature Series sa ain lan na tur pol chupol chu boypui chhochan mai turati ani lain Net Geo te chuan production chan hun anti khotlai tian puang pol chupol hi cholkar thum hnu maya boypui chan chho tura ruwa man ani a mase Oscara Will Smith chen dan za thlak le moilo takawangin Net Geo hian anruwa man lok hi anti khotlai le tani hemi chungchang hi Bloomberg reporter Lucas Shaw chuan Twitter a atar langa pol chupol ba ka hian Will Smith channa kumsang ni som pasariati cho action film Bright chun zomna boypui le turati po Netflix lam chuan an cancel ti an puanga mase hei ero hi chuan Oscara thil thleng nen khan in zomna anei lo thung heng ba ka hian Will Smith hi project shang machop anei mek na achangte in an ensan thwa Sony ne na an tho dun na turpo ti khotlai ani ti puan ani to a Netflix project dang Fast and Loose po boypui the ani donem ti ala chiang chuang lo Sony film Bad Boys 4 chu Academy Award sem ma khan pre-production chan ani to a mase Oscar an sem zo chia chuan chun zom thei ani lo Will Smith hian voi khat kut acheleka wangin a thorim na a thai chene viawani Will Smith hian sha cheu angin Oscara comedian Chris Rock anupui lokol chungchang fiam thu tho na na amana wangin stage a lon chilina benga thil thlen nu hian Academy of Motion Picture Arts and Science achangin aban thu puang zuya Academy lam chuan Will Smith chungchang ngai twa chhut khom na anneya kumchom chung Academy events le program ate atel ve thei do don lo ti puangin shemna an chua Academy board thutluk na hi Will Smith po in apom thua sei nge a ma se ngongero ana chho viau tho don ni in alang
Ronaldo le Georgina ten an fapa an chan hnu in an fanu pualin an lom zia an tar lang hlimna kara lungai na nen Ronaldo chung kwa te chuan hunan mang meka an fapa an chan hnuwa an fanu lopiang pualin lom na post aron siam veta Ronaldo chuan Instagram an fanu lopiang chu in lama an shwai ho ve to thua soya Gio le ka fanu te nen omkhom na hun kan nei ve theta ti in Ronaldo hian an fapa boral na awanga an chung kwa ngai to a thu chatak taka nem chin tu te le an chung ko lu sun na torpui tu te zong zong te chunga lom thua soibok tuna chuan hnunglama thil thleng ngai to tolovin malam thlir chunga ke pen chho apoi mo to ti in athu ziak to bera chuan an fa phir zinga adam chuak zok an fanu in khovel eng huwa alo pian chwa wangin alom zia atar langani Ronaldo kumsom thum pasre upale Georgina Rodriguez kumsom ni pariata upate hian October changni somni pakhat khan phir anbe sei thu hlim takinan puanga Ronaldo po in afapani lo piang tur te hi mu hlan anga hlel to zia asoi nge mase van doi thlak takin kar masa thojan zan khan Ronaldo hian anfa phir zinga mi pa jok chu aboral thu lungche takin post siama nu le pa te tan chuan hei aya ril ru le thin lungnat na hi omlo kan hun ton mek paltlang tur hian kan fanu hian besin le hlim na tlem te chu min pe sham zo kani ka fapadu tak ka mangai rengang che atia Manchester United le Liverpool te in khel chumin Ronaldo fapa an sunalan tirnan minute sari chung fans ten zain kutan benga Ronaldo po in Anfield supporter te chunga lom thushilin he thil hi achung te nen engtika ama an theng hil to ngai lo tur thu asoi bokani Ole engpo ni se tun chumatan chuan khatichin kha ni leri mai sela video top thenga min lo thlir saka wangin kan lom tak zeta video dang ngai nom le bengwar thak jok nen kan lo ke le tho henga chumi ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule